ton hriat makdang lamte ziak tu Isaac Mar keima thil ton le midang te thil ton karon da khom ve dona a thei chin china mingpo an mani ming tak ngei kan manganga tarlan remvek lovero a om don ti lo shelo kila a tha ome sangni pasari kum kha ani a keini thingtlang rol thar rual te chu chung te po in en kol har anti hun lai kha kan mang ve me ka zanlama po chung ten len chuwa phalo ma se arukin kan chuwa khom tho trin than mual lama kan in mu khom le nge thin ani kan khuwa hian than mual pahni kan neya pakhat chu khodai in po om phak lo na mun fal dewa hian a oma pakhate ro chu kho chung ti mai thei turani khodai zo ka om than mual a hian kan in mu khom zantina a then in den right an nima a then in ganza an zu boka ma se magdeu chu heti lai hian zu ka in ve zeu thin ti bak rui thei thil dang ti ka nei ve hau lo thian ngai na mi le thian kom na sa ka ni awangin ka thian te mulova zan khatlek om po kha hre om ka ti a zantin leng chuak thin tan chuan zan khatlek chuak lowa om po kha thil hre om takani August ni som pakwa sangni pasari ani a zantang ang bukin hemi zan po hian in khom tura ka chuak kha in khom lovin kan veng tlei rol hlu tei na ka kala reivak lo ka om nuwa khodai thlan mu lampanin ka chuak zui le ngal ka thian te an om to ti hriat takin ka thlen ma chuan an tong nak po ka hre theya man mo lutuk lo vakal zelin ka hnai zela thlan lung om na ka thleng tran ti chuan ka thian te ho po an re ta thap mai ka chuk thlata zela thlan mual mong lama hian mi pahni phum na thlan lung pakhat lian dewa an phun hi a oma azola zaw e mawangin chu ta chuan kan thu khom la thin chulam pan chuan kal zelin ka zuk khendon chuan tu ma ka mutalo minti der ani ringin ka hoi kwal vaka ka thian te tu ma mu tur an om lo zandanga po athleng ma saber ka ni po in kalo hak mai thin hloma hemizan po hian launa le hre om ti na ka nei em lo thlanlung heng chuan ka thu a lighter among lama light om a light han me na nula sexy deuh thalak ron lang thei chi kha ka kenga thlanlunga chuan ka chhun lang sek bok chuti lai chuan ka hnung lam ram lama chuan nimpal ribuan buan thom aron om awangin rang takin ka hoilet wata palian sang em mai aron dun mai ka muthut chu ka ding hluai thei kan en chianga ataksa le apian mang chu mihring pa ngai ang vekani a engma dang lamna hom lo ka mu tir khan a mel ka mu chian lo wangin uluk takin ka han en non le ngata a mel ka han muzet pheizong ka laulu tukha ka khur hlak mai ka thina phudup dupa min ron hnai zela wangin min choi sange idona hria in ka thodep dep to chet po che thangam lovaka omlai chuan kalampanin aron hnai zela ka hlaulu tuka wangin karil ru in ka tong trai mol to bok chutia lau taka ka omlai chuan ka chaklama ka thian te tong nok thom ni om tak ka hrele ta ka hoi chho ngal wata ka thian te horon kal ka mu chuan ka thla amuang huai thei ka hoi chungin palian ka mu ve thung chu alo bo man dai mai karlova ka thian te po an lo thleng thla thuaya Isaac lawin eyami ivameng phok ve anron ti clear palian ka mu a solai tang son ron pheya in thom ka hriata karon hoi chholai khan alo bo man dai lom a mel chu a chelutuk ka soi thiam lo lian puina menga bong mit mu ang deuh hi ani chuan a hnara zum em boka a bek mulle a khabe mula in zom kual vek a mel landana chuan putar lam mel to apu khatianga mel chia kha kala mungai lo kalo ti bor ka thian te po chuan makan ti tlang ngei mai hriata chuan a ke hniak te po alang lo mo ti na va en chiang vela ma se ara na hnu om engma a mulo fur lai ani a leya nem ve ka wangin a hnu chu leya chuan lan om takani ma se a ke hniak reng mu tu rom si lo ruwa sur turang dewin khopuya ron ri dura chhum leiwa ka ron jing phui ngal chu
ho du to view mai la ka thian te an no theng ve chaw ani sia an bula chuan an ti po zom velem lovin kalo thungoi reng a thenin den right an hnima a thenin ganza an zu boka zutlem an ron ken boka wangin no ni vel chu ka in ve na in rui chia kani lo kalu akai deula ka wangin ka thil ton po kha ka hre chang le to me ulova ka thian te hola an rui phur to bok nen fiam thu te thoin kan rile lai laya a thenin power ka hmang an lo ti ve bok nen kan bo ruak chu asang tran khop mai kan thian pa mal so ma rui phur chu aril ruwa ram huai chokha halo lang thut nge ni kan thut na atanga tho thurin a ma palian ka mu ba lo pheina lai vel kha apana zong ram huai ka thian pa I lo ti buai velamo lo chuak te kan sop hrip te ang che min chau chuan lo chuak la in sualang I thil ti theina zong zong nen po ka hlau lo che zonga min chowem ti na wa au lung lunga kan thian then khaten nui zalutuk chu an nui butlor tlora a thenin an ngai thu tak em loya kan taksa arui lo na tho in ang lo lutuk le kan ril ruput mang in an lo wang te po anima na mal so ma omna hi kan omna atanga fit som thum vel ni in chutia a aw vak zo chuan than lung sang vak lo chunga a thu a rin liana chuan mal so ma chu wa awin lo phei mai te aron khoi tak chianga in hlau le siange avati po chuan mal so ma chu atang lak lo ve tlat to ngoi ngulina thu renga rin liana po chu a chang chuang lo an rui noi hlom si nen kaning lek leka kan ho to mai don mi ka ti la in an la du hlom si lo mal so ma chu ka thut na atang chuan ka en renga a thut na atang chuan pot thlatu omang mai hian a hmalama bulo pin atlu thlata khut mai mal som ti pa in ka tho ngal wata thlan lung bul rem zo la chuan atal ora adula chuan an peta niang ti mai tur hian hnung lama tol dorin a iple choi thin phung zol tluang mai hian atal khur dardara aleng le or thin bok keila chuan chet son na chang po hrelovin ka thlir reng ringota kalvina chuan ding hluai pa hian ehe mal so ma so enga tinge ati chuan chet na chang ka hreve chau thil engemo min thong thut tu om hian chet mai na chang hrelowa din reng hi kalo ching le thin kan thian te ho nen chuan rak chel chul chungin kan tlan phei ngala kan han kai thowa a thenin an beng noka keimani jok chu kan in khap dai le ri bok a mai chu thlan lunga tanga athlak na khana songe ama soi satu ku thlak na po hriat theilo hiana duk chura a thi em lo kan thut rem tira a chawlu tuk chu a tholoi hloya amit menga po a hlau hle ti a hriat theibok kalvina chuan iwa han nep take o I chauve vaka ingam le lo chu ani ber kha aron ti lung ala nui so em zui le ngala karil ru chuan nangma jok hi lo sop che sela thatur ka ti sup ringot reivak lo an om hadam tir nu chuan kan ho pui taringota ho konga chuan kan thian te chu an bo ru kala sang khop mai kal konga te chuan an aw lunga khap sen po ani lo mal so ma chuan thlan lung chunga ka thut nu khan ka mu thei si lo hian min pot le tung thina ka vai vak poin ka vai fu thei bok si lo ka tang ve tranga thok le khata min ron phi thuta a chak bok nen inven thei po ani to lo ka maya te khan min chhir ni ma in ka ria chumi nuwa ka dul lama min pet le boka akal son dona ka mai bula aron kun dun kha ka mu voi ka mu phe de ruaya isoinen khana in ang mai thei mel chedeu mit mulian deuh ni in ka ria ati ta ka chuan aram huai chau khan asopani karing taberani ram huai chau an ram huai chau ten an sop tak hi mi soi ka hrele zeu thin atlang puin ka hriat to ho chuan enge morui an nei deuh zela abikin den right phei hi chu ram huai ho nen in zom na enge mo tak an nei ka ring thin palian ka mu khan kala rui mi alova khatianga mel chia kha mihringa an om thei ka ring lo hial mel chia ka mu to howa po hante khin tur ka hremai lo
Bible atang po in ram huai ho hi thil ti theinan na satak nei ve an ni ti kan hre theya pathian po in kan rin na din mun fianan mi hring te ram huai hovin min ti buai hi aphala ni ti kan mu thei lausu in ti ngot thei ani lo kan rin na chakdan a in ang lo ang bokin kan huai sen na le kan doi zep dan po a in chen lova mi hring hi lausa apiang kan ni ba ka mi zo te chu tisu a hlau om tia in zirtir nam kan ni awangin kan doi zep hle chu wangin Christian ram in ti si in hlau lo tur po kan hlau tam hle ani he kapu Hilton kapu hi boy lian ani in pasal tha tia soitur chu ni lo ma se ram wa le sapel nuam ti em thri na ni a hun ol chu hetiang ti nan hian a mang tamber azara ram sa po kan ei ve pha ta nuala ka hriat phak ve china po sa hi akap nual ani tum khat chu a thian pa puji kanen kan tapa an ti ti a thu thleng se ya thu in le kha ka zira an ti ti chu ka benga alu fu e mawangin ka le kha zir po ril ruwa alu theilo kapu te thian dun ti ti chu ka ngai thataringa kapu chuan hetiang hian athil tona soi somkua paruk kumani ome riang zau nei kum kha ani a kan ram het nei na lam ani bok nen thlai kum hlun da zui nan po a tha lom ti in thlo ma kan la vele a kan wa thar lo lama hian kan nu in waw hrul ze la pang bala tlar treu maya saku le sanghala tam wangin thlai khoyan chinga chumi ve nana ati chu ani pakhat bok nu pui kan han la zo kha sanghal chu alo chuak tange ya pang bal omna zel chu an nor vung ser sur mai tlai khat kan fe ho chuan kan nu ka ho tira sanghal hi kan changange ti in ka om khot lai ta ani kan huan waw hrul a chak le thlang zonga alai tak vela chuan thei hai kung a oma akak pui chu thut nan arem hle mai bok nen thang te hran po do lovin thim hmula chuan ka thu kai ta a an hnu a thar bok nen an rial lo ani karina wangin an lo chuang ngei po ka be seina asang hle nge dar kar chan ve ka thut hnu chuan sanghal ngu khrut ni om tak hi ka hria aron kal thom ka hriat lo wangin thoma dim hle ani ka ring tlailama ru asur nen khodur po ala veng chiang lova chu ma jing map bok ka thlang lo ka pang bal chu an ron nor ani ti hriat takin ari hrut tamaya ka si det chu ka silai nen me belin ka met eng ta an leinor ri hrut thom te an pang bal khel ri bob thom te chu om reng si in an mani sanghal chu mu tur om der lo a thlang jok le a thlang le po chu ka chhun kual vela makdewani pang bal kung te po chu nor che tu an om ti hriat tak hian a cheloi loi bok si a ka chan chhuwa chu sanghal o zonga ni lo ti ka hre thiam ta ani ti chuan an lo chuarin na chu kala nei fana ka si det ti themin ka ngak le taria ka si det ka ti thim rual deuh tho chuan ka chaklama chuan satlan ri khut ri ka hre chil ngal in siam remin chaklam hoi chuan ka si det le ka silai chu me belin ka tin ngala si det enga po ramsa reng alang si lo min va han fiam na save mole ti pa in ka ti thim le ngala thanglam chu ka tan ka arem deuh zo ka wangin thanglam hoi chuan ka in siam thazui le ngal ka thurem fel deuh chi ati chuan ka omna thei hai buk chu a in soi ta chiam maya het tunge min soi ti pa in light chu kan met enga ka nuai vel te chu ka chhun kual vel thul ma se mu tu reng a om le chuang si lo huai po ni se sanghal po ni se ama mulo chuan ka holowang tiril ru in kala chuk du lova ka light chu ti thim le in ka ngak le ta rei po kala thu man lo ka lon na thei hai kung bullam chu khel tu an oman yange ti mai tur hian ari le bap thina in va huai sarve mole khoinge kan kap hlom tol te ang chu tin ka si det ka meteng sau sawa chunglam hoin ka silai chu ka met puak taringot mai thom la chu are awang mai tin ka pu chuan a soya puji ka chuan silai I met puak ma e mani chu
chu tiang te chuan chan chu a chi po ani nang a ti ve chuan ka pu chuan huai ho khan ka silai khan hlau nge hlau lo ti ka fia du hrim hrima sa te chu zandanga po ka chang fowa lo cham chang la tam zo ka lom huai ho kha hanti thla phan ve reng reng ka du alom le chutia silai ka me pu an hu chuan thoma re le mak mai si a huai ba ka chang chuak lo ve sa chan chu tur in om don lo waniang tiril ru in ka ho san zui ta ni akar le loka khan buki pa te khan an wa changa an ni po in an chang chuak lo ani ome ngal rual chu an ni nge yanga an sul nu po zan khathil thua azau thei khop mai tin ka pu chuan a soyani kanu thil ton mak kapa hi high school zirtir tu ani a kanu ero chuan sarkar na thoklovin inchung sekrek le narem changa pianga thok mai thin sahni som vela tang khan tumbu khorin pikal asiam thina atam deu tuma kan khuwa kan hral zo theilo po in aizol lama kan thon mai thina ni tum khat atumbu khorin athil ton mak tak chu hetiang hian a soi inuma ringi ne na kaltum kan ni a azing thing ek ain chek pal hlau nen akal theita silowa keima in ka kalta a mur chelui lama atam thina wangin ni danga po ka kal fo lom ti in ka hlau hran lo a mun chu ka thleng tha a tumbu po alu om vele nual to nen lui chu a thei chen chen zo chowa lui kam rem chang la ya mi chu khor chho zel tumin rei po chol lovin ka chhole ngala he lui hi lui lian ani lo wangin tui po atam lem lo lui kam ton tona chang el kunga tumbu lo om chu akung kitin kalata zela som vel kalak nu chuan ka kal chho thui viau to mai lui dung zo ka ni nen ka chaw ta deu boka lungchunga chuan thu in tuite ka ina chuti lai chuan ka bul lo ka chang el kung chu ama ina ron tluringot mai mindel trep le ngala ari ka hriat rual ruala kalo om son mana wangin mindel lo hlau zo ka ni makti takin ka en reng ringot chutia angai na hrelo zeta ka om lai chuan ka thlang lo ka mi chang el kung bok chu atlule taringota chumi atluk ve le chuan a chhaklam oi dewami ka veilama mi te ka dinglama mi te chu atlu thum ta dup dup hlom mai atlu turin thing tanga del tiak ri rop rop te po chiang takin ka hria a na te po chu a in vori hlup hlup boka kitu om si lova chang el kung tluringot mai chu thil mak takani ma ni chawakal ka ni box ye wangin ka hlauril ruta hle mai ka ipte puiban sok sokin sem pui ka sira ka da chu kala a luidung zo bok chuan ka kal chho zui le ngal chutia ka kallai chuan ka sir dinglam lui kam mau muna chuan uingur chhur chhur thom ang deuh hi ka hrele ta tlat mai ding mewin uluk takin ka ngai thla chiang wangwanga ka ngai thlak chung zong chuan a re le dai loisi ka kalve le chuan angur le chhur chhur thina sakeyani ka hlau ber man mo takin luidunga chuan kal hlok hlokin lungnal ka ra fu chang chuan ka tulek lek thin tumbu po chu luikam hnai te ami bak chu kalangam to lova chutia ka chho chuan ka sir maya lai rok tumbu ka mu chu ka it le ta tlat mai ka ipte puila chu arit phian to a luikam rem chang lai a chuan da in lai rok tumbu kung chu kan kita ka ki thuk nu lok chuan a chaklama chang el kung ho chu a tluri le ta dup dup mai a chang chuan a tola niang ti tur te hian a hnim ton thari buan buan te po ka hreboka nidanga po kan kalfo na ani a thil hlau om le thom dang lam engma kan hrengai si lova ti in ka ngai tu a karil ru ti pau khavin ka ipte pui khat chu ka hon nge turani pathian ring tu ka ni a hetiang mai mai ka hlau lowang sakei po local se pathian in min hum nge yang ka tiril ru a ma se ka hlau ta lo ti na ero ani mi alo thung lai rok tumbu ka lak zo chuan angai ang thovin ka chho zela tumbu te po chu kala khor chho zel tho lui ka lemo mi hring hrim hrim ka mel hriat lo po mu tur om se ka ti hle na a tu ma ka mu si lo kho chung po theina peng ka thleng chho trep ti in ka tuya halbok nen thu chol pa in tuite ka ina ka chhak lok chu thlo bu ani in a fai de uvunga ngopik tak ani to lo wang ringot po chuan karil ru chu a thlamwang hle to
karil ru chuan thlawbua ka peng chhawanga tumbulak tur ka hmu po in khomuang to lovin ka kalchar char to ang ti in kal le tuma ka tho chi chu ka phuzok mai ka khur ti ti deuh der thlawbua lama chuan mi pa ori rak tuar thom ka hria kalam panin aron hnai zel ni in ka hria alan thui e mawangin ka lo thlir renga tlang sam buk le hruiduk zam te chu aron che thladat data aron hnai zel kachem phorin minti nat don phot chuan meichia ma ni ila kalo sat man turani ti rilru ka puto luikam thlen ma deuh faila ya chuan aron zuang chuak chi achu ka tho huai mai sakhi tuai hi alo ni a ma se makti deuh ka nei chu mi parak tuar thom kha ani makati sakhi chu an huk thina an huk ri po ka hreto khatiang ang kha narak theipo in ka ring si lo heminia ka tumbu khor hi ram huain minti boina sa hle in ka hria ti in kanu in min hrilani ton hriat da khom ziak tu hriat a hil thang ahma ang bukin tun tuma hian mun san sanami thil ton lau om le lau om chi lo lam te po karon da khom le don ani khua le veng ming then khat te po an du danin ka thup sak le anga chuti rualin thup lem lova soi te po an nei thowang amma saberatan ka uram te ngal changka dangdai je thian bul han tran te ang ngal chang ha mai sei nei he thil hi kumsang ni som paruk kumami mai khani in ka u ngal chang ka ani he ngal chang hi kap tura be hrim ani lem lova rual chamrama thlo ma kan neya heti hun lai hi vaimim om hun lai ani kan soi tur ngal chang hian kan vaimim chu zan ni zet a echia maya a laute kan siam hnu po chuan a hlau lo nge ni aron e le tho mai ka u chuan a lu lul e mai ti in kan ui pasathiam angreng tak hruai chuan a zui ta ani chutia a hnu an han chui ta ka chuan kan thlo maral mau ha kham kan ti nuai mau huna chuan kan ui pa chuan a phok tange ya a tangna sa ngal vio mai chuta ka u chuan a kap thu zui ngal mai boka in lama tanga kan thian te kan som local tenen lowa tang chuan kan pan phei ta ni ka u ina ka na hun kan va thlen chuan a hmul tla kol hun lai alo ni nen amak kan ti viau anui zat thlak phian bok ka thian pa fiam thudu ve deuh tak chuan khaya discovery vela tuivok kan mu thin ang kha awa ang ve a sa po atui nek lowang ka ti ati chuan a soi om kan ti nen kan nui ham hama ngal chang hi kum khata voi khat a mulat la kol thina ni chu hun chu July thla le August thla chung vel hi ani ang chu tiang huna chuan an mulat la kol vek zel kan hria thiam dan tur chuan voktal to ro kon tul ang hi ani mai chutia a mun kan thlena kan hanbel chiang ve chu a hrol boka sum sari chuang zetani a ngote kan hanbi chian nak lai chuan kan thian pa pakhat chuan a hei amakania ha mai sei dewanei a sei fu le ngal ati chuan kan bel chiang ngal sap sapa sangal hian ha mai chu anei nge ya ma se tun tumami hi chu a sei dun viau mai hei hi ani makta em chu a mui sira a ngau pir chawang chen do na thui hian a khabe ya chuan aron lor thla phatlatani kan mit thla thiam nan saku ku pui ha mai ang hi ani ber chu ti chuan in kan thlen chuan ka pa mai ba ka thlen om khoveng a hmu te po chuan makan ti hle ka pa phei chuan tun ma kan tlang walaya ta to ka ka le midang ka po kalo mutam to hetiang hi kala mungai lo hrim ati nge a hnu dewa kan khu a kumbi tamlam to te po chuan ngal changlu an ron en chuan makan ti ve hlom ngang mai an hriat thei china ta hetiang ang kap le mi ka hmu an soi an hriat lo thu an soi ve hial bok hetiang ang ngal chang ha mai sei tak nei ka pe mo mi ka mu hi zoram hun danga hian om ve tak mo adang dai ve e ma kan tar lang ve ani ram huai pahni in min he thil hi kum tam la liam lova mi ani kan thian te pahni thil ton ani nge chamring khothang lok vai ot anti mai mitam tak accident to na hmuna han thil ton ani chamring khuale sial suk ti mual phona lam ani lova
kan soi tur lai hi anni khoni in kara accident na mun pui anti mai vai o tani a kan ria chian theinan anni khoni ming hi kan lamrim mai ani helai muna thil hlau om mu le hre thin po hi mitam takan om helai muna accident to te hi atam ber chu namdang vai anni a chu wanga vai o ti fiam thu po anni kan hre hlom ome ka thian te hi chamring khu atanga khola tak anni lova an soidan chu hetiang hi ani peka kania ka thian pa hi puya ani ka thian pa hian sial su ka bial nu aneya zana kan len don chuan kan pahnih hian bike nei ve ve ma ila tu emo zok zok bike keng hian kan in phur mai thin hei po a chan chu zanrei tak taka kan ho changa om thina vai o ta hian thom le ram huai lam mu an om thin thu an soiwang ani hetia in phur mai chuan alo hlau om lo deuh hlek boka soitur ting chuan voi tam tak zana kan tlan thin nen thom le phe fu ang chi chu kan lo mu in kan lo hre ve to thin in rin ni zan ani a ka bike zok chuan in phurin kan leng ve le tange ya zep thu cheng lo kan lem ve sek thin nge nge hemi zan po hian kan lema ma se ruye ro kan ni lo ka thian pa bial nu chu rimin kan tui fu a dar som pakhat do na chuan sial su ka tang chuan kan ho a lir thei ve wak po an wang phar to an om meu to lo ani zok ma vai o thlen ma khan motor pahni emo chau kan tok ti chuan tlan zelin vai o thlen ma le ka tang chuan bo ruak uap chuap hian min tham tana puya po a hlau deuh nge ni min ron ku a nget sau vai ot accident na mun lai tak kan thlen ma hret chuan tlak dal na an siam fencing chunga chuan thuthim run chu ka bike light chuan han chhun fu thuaka puya chuan khia thu ati tuar nge nge kan pel fel trep tia chuan fencing chaklam to pa chuan pakhat lo thuthim le muk chu mu in atum thla ni in kan mu puya chuan tlan chakro ati zui tuar tuara keila ka tha a khur zui ngal ka bike chu ka res zui nge ka ma se potu om ang mai hian a chak thei tlat lo puya hoile chuan thla enga chuan khu palian deuh deuh pahnin min zui ti na trap ti ti chu ani mai eng ruai ka ni big lo ka hlau khur man mo nen in ra khalpa nok nokin ka khala vai ot pel chho hret kha ma son ka hlau lu tuk khu le man mo lu tuk kha kan tlan liam trep nge nge ka thian pa chu an na ron kal ti in a rak chul renga tlangwa le ti lo chuan kan trap dun chu ani deuh ber chamring chhuwa chho don kol thleng khumin puya chuan an zuang liam ati khur hlok hloka khuwa kan lut chu ani zui deuh mai mak deuh chu an zuan liam hnu hian kan bike kha aria dik thlapa a chak dana pa ngai le vek bok khati lai min laia ka res na sat ang kha chuan voi khat ma kala tan lo ma se khati chung khan bike kha atlan chak thei der lova mak tak chu ani zanarei to nen chamring hopo an mure thiap to a kan tlan tlang ta zela in kan thlen thleng khan kan la khur zoi thei an hmel kha mu chiang lo ma ila an lian dun hle ti chu ka hoile zau khan ka mu chiang viawani kha kan thil ton zet kha chu a hnu fe thleng khan mi thla a chama ram huai nge chu an ni chiang ani zana po kan leng ta meu lo a hnu fe thlani hnu vela chuan kan thian pa pakhat motorin mi pali vel kan kal le a chumi tum chuan engma kan hmu to lo thungani ram huain min lam tir hi kapu lalrin liana tonani kapurina hian kumsang ni somni pakhat September thla khan min boral san to nge nge pasal thani in sa po akap nem viau mai aton riat sang adam laya asoi thin te po kan langai thazel tura nga yang ama soidan chu hetiang hi ani kumsang ka zakwa somriat paruk kum kha ani a sajuk mual ram nei kumani hemi kum hian siatlang nen kan kar konga hian kan kal tam vak lo achan po thoma zau puilam sajuk mual ramatang hian anaya kan kal fo jok fawang bo ruak in tran chho mim ku thlatir lam ni ta in ka hria siatlanga mithiralin ka kala zan ni ka zuria hnu in ka hole ta ani
hetia ka ho hi sajuk mual tho makong lama chuan ka ho a kan veng lam kong dai du kong a chuan ka ho lo zaw pui ka pel fel chuan khuwa athim fel ti ti chu ani to ka si de chulek chuakin ka kalta zela kan khuwa in bok tlang ram kan ti mai ka thleng trep ti chuan thom dang lam tak ka hreta boruak churon uap churin alum huama kasir ton tona chuan mu thei si lovin ram salian tak kal ang mai hian ari rop rop bok ka kal lui zela pulal le tate huan ka thlen chuan ka hma a hian ram huai ni ngei tur palian em chulo dingin konga lo dang maka silai ka keng lova chem chu ka man ron nei ani mai churam huai palian nen chuan kan in vau chu anita kiang tura ka ti la in eng vaka angai lo ka silai zong kengila ka kap chiang kherang le chutia kan in ton lai chuan kong sira tang hian pakhat rol em bok aron suak le ta deuh dewa ka hlau ta fu mai min ron nam thlu thuaya an rol dun si a han namin tang ve viau ma ila ka hne lo cha chu ani an rim chedun ema an taksa ka sik te khan an hmul dur nge akha tokin thum treng deuh khan an in bia a an thil soi ka hria chian em mai mi hring ming kha tu na chuan ka hre chuak zo ta lo chuta kala tang lui ve nga ta kalpel ka tum chuan pakhat zok chuan ka dara nget taka min ron vuanin nai kel kola min ron bi mai chu a mel rap thlak zia kha mit meng lian kel kol ni in a ang sen bui bok a tho tela kha ram sathi ui tak rim hi ani ber chuta zet zong patlinge ti lo chuan ka khur zoya ka bing chuk chuka ka tluti ti chu ani ka hnung lama pakhat zok chuan ka beka min ron beng thuaya kalkong bul maya zong tra kung chu min nam sok chungin min hel tir ta ani voitam fe min kalkual tira ka din hlek la in min ron nam lo le min ron beng le a hreom tak chu ani ve rei fe min hel kual tir hnu chuan an du tok ta nge ni thum bulbula in bele in kong thlang lama chuan an kal thata ka chaw ve nen an liam hnu po chuan kholam pan mai lo chuan ka thu zui renga ka han in thing har dewa ha ti adam deuh chuan khuwa ka pan le ta a bok tlang chu chuang chuakin khuwa po alang iar to chutia kal zel ta chu charpui lui ka thlenga leilon ka zo tran don ti chuan leilona chuan ram huai palian bok chu alo om le ta ka si det khan ka chhun fu bok nen a mel chu rap thlak tak hi ani ringot chutia min tan tak renga chuan ka au tak ngeka chu ve le thin rim ti hriat taka rum fe amin mel chung chuan kalam panin aron tlana leilon ka zo tran chau chu dim lek lovin min ron nam thata ka si det ka dap fu zo to lo nen min la ron ching zui nen ka au ta vaka he ka au thom hi khuwa a hnai to nen khuwa ami te chuan hria in an ron tlan ta ani anni an ron thlen ma hret eng an ron chua vele hian heram huai paliana hi kordunga thanglam panin atlan chhezui ta ani min ron hruai tura ron kalten thil omzia min zo chuan tun mai ni lo bok tlang liama le ta te zong tra kung min hel tir to thu te chu kalo hril ta ani atuk zinga chuan oilo deuh chungin zong tra min hel tir na chu kan veng pa pahnih te chuan an va en tangata chuta chuan kalo kal hualna bel hluau po an hmu ani hemi tuma karam huai ton te hi an rol em maya engwanga khatia thingkung min hel tir khange an ni le lawvio maila a hnu ni tam liam lova chuan silai nen helai ram bor vela hian ka kal le fo ani na taka chuan hmu le a ka dop kha ka chak ber ma se ka hmu le tamia lovani sachan na athil ton hei hi kumsang khat zakua somriat kuma sailam khopa pahni puzo khu male puthang lian ate thian dun thil tonani an mani soidan chu hetiang hi ani he kan thian dun thil ton hun lai hi fur in tran hun don chho tro thlen hun lai vel ani kan khosir mai khosai mun kan tia chuan theire tla chu sakhi in atlan angreng viawa ka thian pa thang lian a chuan achan na tur thangte nuam angreng te vina do a ani hian voi ni thum achan nu in thu ve tur chuan min filta tlai khat chu toron ho tur po akiang ve deuh nen ka thu ve ta ani
chutia ka thu chu khuwa po athim fel ma chuan ka sir veilama tang chuan aron rideu sul sul thom ka hreta a nimron ton ri sul sul ni berin ka hria ka silai chu lekrem thuain thom omna lam chu ka lo thli reng ma se ron lanti ka nei ta lo reilova phei chuan thom po chu a re zui ta dai chutia thom re ta chu tlem in thla dulin ka silai ka dara ka chuan po chu ka la thlazuya ma se chutia ka in thla dul hret lai chuan thom chu ron om le in a fai chin ron thleng ta maktak main sa om reng mu tur om mi asilo hian leya na thel tling khom chu ari ta sung sung mai na thel te la ruwa surin anan hnong veksi chutia rikual ta sung sung chu maktak ani zep thua cheng lo patlinga pumpa ka hlau ve ang reng ta fu a ka te khin ber chu thal khoro wanglaya sangal rualin na thel ro an pal ri sung sung hi ang ka ti ber chutia atak mu tur om si lo thom om reng ta chu ka omanuam theilo ka du aya rei ma anita nakin dewa chuan ka thlang lama risul sulina re zuita a chu ve le thang te tanga chukin thim hmul deuh to a chuan ka ho tanal nalani chumi tuk zinga thian pathang liana te in ka valeng phei chu ka va chan le chan lo thu min lo zot thuaya ka va thut thu le thom ka hriat vel chu ka soita ani thanga chuan chu chu alom tlai thum ka thu to a i soyang thom kha kala hrezi a mu tur om si lo na thel la hnong veka makka ti fu renga thom ringot zong a hang lo e mai ram huai lam thom ani te ka ring de urum ruma khawang kha lom va thu ve chin te ka ti ni fiam thu ti tak nui deuh chung hian lo soilua ma he thil hi mak ve tak chu ani khothal khoro lai chu ni se ngai dan te po adang deuh tur hi ani a na thel la che chuang mi asi lo khan ari sung sung kha ani a rammi te thoma ria ka ngai ta kha ani ber anuwa po kan chan le tak po kha ka hrelo ve ka ti thil mak zong ani ti na soi thelret ko na thil ton thelret kon hi soi chiang lokila national highway somnga palina aizola tanga chimlam chamring le sial suk in kara omani he thil hi kumin kumtir maya kan thian te aizol lama tanga kan khuwa sial suka mithira la ron kalte thil tonani an ming soilan an du lo wangin kan phuale maya niang chu ma se an veng ming zar kotal hi kan soilang ram te ang kan naw min hril chhon le ani a omzia chu a chhong thumna aziak tu ka hne na ron thleng chau ti na ani chu an soidan chu hetiang hi ani zira kania ka thian pa hi jimia ani ka thian pa sial su ka mi pi aborala varal venge kan du sia in soi phur chop deuh bokin kal chu kan rot thuta ani zanri ka kaltum kan ni bok nen kan man mo lem lo tlai dar nga arik chuan ka bai ka in phurin aizol kan chu asana sial suk chu kan pan ta ani kan la tlan tam lo na ani nen kan tlan chak lem lo tluang taka tlanin thlasik ni alani bok nen ai bok kan thlen chuan khuwa athim fel der to ai bok hotela chuan zanria kan ei fel ta lo lo a ti chuan kan tlan zui le ta thuai chamring kan thlenga chamring bul maya accident na hmun pui vai ot anti te chu kan lo hreve to thina jimi anen chuan ti dun bor borin kan soiluama khuwa athim thabok nen ram huai kan hu ve mayang te kan ti fiam thu hluta reilova vai ot anti chu kan thleng thlader thom hria te mo kan nei lovin thil hlau om engma hmu kan nei lem lo kan tlan zela thelret kon anti kan thlen thlak ma kongkual kan thlen khuan chimlama tang hian min tok zong chuan motor light ningei tur hian aron chhun eng pap papa tlan le lekin thelret kon kongkual lai tak chu kan thleng zui ta motoremo bike to reng reng kan nei ta lo kan thian dun chuan motor ron kal kha om sia awamak ve kan ti dun sap sapa thelret kon tak kan pel fel hret ti chuan kan ding ta det nge nge motoremo bike kan nianga an tlan liame moni don le te kan ti hial chutia kan ding fel or ti chuan thli thomia silo hian boruak chu aron ri huawa ron lum huwa min enge moni hian thofua hian min ron pela
eng thil nge kan ti rual dun thot nge mu tur om ta si lo chu kan hlau dun ta viau mai chuta kan bike nung lai chun phak vel le ka enga chuan thil dum lian pui phehlup kan hu zui ta ka thian pa chuan soram huai ti in a hlau lu tuk chu arak thota kan khur cheti ti chu ani tukhuma hit thadu map khop mai jimia chuan tlam thuai turin min tur ngal zata ka be chak ngal kher mai kan accident lo lawa kan van nei ani lir theidang engma kan tok ta chuang lo thil mak tak zong ani min tok zong a light ron eng kha enge ni ang min pel fu tu kha eng tak ni ang mo kong peng tang om box si lo a bo ruak uap chur dana khan thil dang lam tak zong ani ti chuan tlan zelin khon hnuaya kong sir waiting shed omna chak dewa khan bolero le anung dewa kar pakhat kan tok ta chau khang kan motor to te khan mu ve takang mo in omna kan thlenga a pen chho theile theilo kan zota kan chhota ani ti na soi heng kan thian te hian an ron thlen hlim hian an hlau zia thu molan soi tam an mit meng le hoi hera hrim po an la hlau ti chu ala hriat thei ani lo hal na athil mak thleng he thil hi pura lian to na sailam pa chunga thil thleng ani ama po hiladamin sailam veng hluya an chung kuwa in an cheng ani thil hlau om ram huai lam ni lo ma se pathian na thoro pui tak lo lang hi kan soi chan tur ani ma jok pura lian to na chunga pathian za ngai na ro pui tak le ngai nom tak chu hetiang hi ani he thil ka ton hi kum sang ni kum khani in kang hreng ram the kumani a kan chung kuwa po in lo number pot ve in khur che ruam bul chu lowa kan thlang ta ani hemi kum hian ram the bo hi kan thanem viau mai tin khotlang in kan nei bak hi thenom khuwa chia tlang lamin an ron nei ve bok helai hi soi zau lokila tun ma atangin hetia wantlang ram the hi khotlang in an nei bak ola om chuan an nai kho thenom ten an ron nei ve thin khatia lo number kan han pot sang kha khotlang kan phur boka kan thlang zau hlom viau mai kan chung kuwa po tin thum hun don churi kan sa thualani kan soita kang hian khur che ruam chu kan wat ta a kan hnuai mai thlan lo ol chu chiatlang lamin an ron nei ve bok wa san kan lak zo chuan thakhat chuang zet chap kan zara VC10 lo hal hun an ruata chuan zaw pui hal tur chuan a khotlang in kan thok chuak ta kan lo hi hnuai lama tuman min lo wa po chi lova chuan me kal that lo hlawin dep kai turin ka lut ta kha ani a mual ran mong lama tang chuan men ron chuat tana thli in a zir bok nen me ya chakin a thoma pui chho ta nge mai kan chapo ka dep kai zui ve ta thuaya wa lo kar ola chuan pu chhuale man ka tumani ma se thlivir chak tak ron in siam chuan kan hnuai mai wa lo zong chu rei lova aron hlim chhota zuaya tlan chiat ngai na haom ta lo kamang ang ta viau mai chutia tlan ngai na om ta lo chu chempui chuan lai zau bel sokin ka phili buaita ka tha po a khur zoi to ka ipte puile dumbur vel chu mei puin min ron tuam na sat ma chuan korkam lungkara chuan ka da thasot sota korte tuibok chu ka hiat khur le tamol mola heti lai hian ka sir hual vel che rop king khom chu al sen zuai to karel ru in ka tong trai mola ka tui hiatlina chuan ka in chia thuaya tuya tlem ba ka khur lian tak cho man na hun na omlo in let ton zung in kalukhum chu ka chia hu reng bok khati chung khan satakani mauro al zuai tukhom ron tla chuan min la ron del zuya khata meu khazong ka thi lo reng ka in ring to lo ka thom no po akang tret pheng phung to thei top chu in mauro chu ka tlo dar ta soka hemi tuma kamang anzia kha o ril ruwa pathian awreng chungin ka in let ton renga chi ai mi lova min ompui tu kan pathian hi alova hlute lul em mei al kha arab thak ti pia lamani chu tiang renga ka in chia ta ka chuan mei al po azuai tanta ka taksa salutu kha ka ling vek ni mai hian ka ria
ka vel kha ka hoi kual chu ruam kam zong chu wa chap kai fang ang vul mai hian alo kang kong vek mai ani chuta min veng tu pathian hne na chuan trap zoi chungin lom thu ka soi tamol mola reife ka han nga le nu chuan mei al thom po a han ta duk mai ka ipte pui le dumbur la chuak le in zaw pui lu lam chu ka pan chho ve ta heta ka chuak chho hi kan khomi te hian ka thi lo reng an lo ring to lo heti rualin kan chap mong ka zu dep ti atam jok chuan an lo shelowa hei po a chan chu de nga ya min lo ngai pui lo te an ni ka chuak chho hian khur che ruam hnar kina hian savom shol em mai kang hliam kal hlei thei lo ka hmu a ka lainat ang reng viau mai zaw pui lu lam kan thlen chuan kan khopa ho silai keng te hne na chuan savom hliam ka hmu thu le adam chu arin om lo thu ka hrila an zuka phlum ta ani hemi tuma kan lo hal hi chia tlang lama tanga lo thlir te poin mei al ana sat zia le a thom po a thum vung thu te soin kang hlum kan om ngei kha an lo rin dan ani tin kan khomi kal te poin tum dang zong aya thoma pui zia te thi aturu dana vanduai kan om mai kha an lo rin dan ani ve tho hemi kuma ka thi teu zia te pathian min ven tlat dan te hi aro pui ka tingoi ngoya a huna tia lo chuan mi hring te hi kan lo thi mai lo ti po ka hria chian pha viau mai hemi tuma pathian min ven na hi aro pui ka ti a ka dam chunga ka thei hil to lo tur le ka soinin thei lo tur chu ani ti in pura lian to na hian a soi kha zan mul kha he thil hlau om le mak zet thi LR chin za thil ton ani a atong tu du dan ang le zia dan ang hian da le thor mayang November thalai holani a tuisena JCB a ka kong lai chu u naw mel hai om vela hian ka zo ve ram zan hanria le kher ai chuan ti in ho turin phur tak chuan ka in buat saya ma ni chawalong ran tur ma ni ila ma ni in lampan tur kani to awangin karil ru a hlim angreng khop mai ril ru in engemo ngai tu achung chuan phur takin ka in khal chuak ve a u fara Freddie Mercury la Love Me Like There's No Tomorrow ti chu ka play ya ka thiam ang tok chuan ka zai puya school kal sang lo ti taka a hla thu kan lam sual deuh chang te chuan ma ni chuan ka han nui le ringot thin kho hare ro a hnem phian mai zan rei lam to a chuan haw ruang ka thleng ve rama lung le thlen vat ka du awangin ding khomwang lem lo chuan ka tlan zel JCB ri nen u far ri nen ka zai ri nen ma ni to ka beng cheng ve tak chukani chutia engdang ngai tu lova ka tlan lai chuan haw ruang le sajai inkar riang vai te thlan mual penga mi chenau pang pakhat hian min lo phara JCB lightin achun phak lo na thim china tangin min lo phara akutero alang chiang khop mai karil ru te in tun ang zan reya nau pang ma ni chawa om thu om lo ti in ka tlan pel ve maya thui po kala tlan ma chuan JCB ka tlan lai chu aron muang tiala ka tu khum hi chem tu om ang mai hian a hit deuh chuai koi khat em po kala tan lowang tia chuan angai ang bok hian kong sira tang hian min lo phar le a JCB lai ta ka han chun chu asam hian a mai lo khu vek mai JCB la chu amuangin atlan chak thei bok si lo nen awa beidon thlak tak em gear sang ka handa kual po in om ziare nga nei mol si lo ka u far hla play te chu ka han thlaka Stacy punte chandam tu mangai na ka hria ti hla chu u far le phone a volume a full da in ka han play ya a ring thei ang ber chuan ka zai ngek mai JCB a ka chemte pai chu a nget thei ang berin ka hum boka rilru ti pau khau lui chuan ka tlan ve zel sajai kon po ka hnai ve ta khop mai rilru ero a hlim veng sajai kon ka thlen nuwa tang chuan engkim pangai takin ka tlan ve thei ta ani kha zan mol kha zan tri bai om tak chu awa han ni te lul em hemi zan hian in ka thlen nu po in kamu hil thei reng lo bokani karam huai mu le kanu thil ton ziak tu sang puya kol ni sangni pani April thalai holani a
kholum wanglai ani awangin zan mut po a hreom lek lek kan khua hi khote takte in zanu fa chu kan ni ve a kongpui dung chuana in sachin kan ni awangin kan khodungero a seipian keini hi veng chung lama kan oma wangin kan khochung le a chevel po alang thui khop mai kan kot chaklam marlama hian primary school a oma kan kota tangin a kot zol lam chu chiang takina hmu thei kan kota tanga lang chimlama ve thung chuan presbyterian kan ko hran biak in chu kan zuk mu thei boka kan in omna a thovengin an nuam phian mai tlangwal ta chu zana te chuan nulari min kan leng chuak ve thina kanupui ma hriatinen kan in nei mani in nei ngei tumaka bir tut hun lai kha ani hanti ve khang langila tun lai angin phone te kan la nei ve lova heng hun lai hian thingtlang kholiana te chuan landline phone te chu om ve fur to ma se keini thingtlang chengker in zanu fa chau tan chuan vanara ang alani chu wangin khomun lo ngai zong nei kha chuan le kha thon kha poimo em ema khomun ngai zong kan nei ro chuan kan hun ol zong zonga kan rim ve tut thin April thalai holvel chuan zan khat chu ma hriati te ina ka leng le a dar ko le achan ve ve la ka ho chuan kanu lo lamengin vai lo alo la zial mol ka mai te phi in ka room lama muturin ka lut zui ngala kholum lu tu ka wangin puan po sin peilovin khuma kamu a ka room tuk verte chu hong dar vek ma ila alum uap chur mai box sinen dar kar chan ve ve lai aliam nuwa chuan kamu hil theilo ninglu tuk chu pona kawa chuak le ta reipo kala omlo te in primary school lama chuan kongkhar in vori thuai thom ka hriata wangin ka hoi chhowat ka thil han hu awang chuan ka en ngai ka en tareng ringot tha a en de uruya wangin ka hmu chiang hle mai boxi palian em mai hi school tu la chuan alo ding renga chet po a che chuang lo a beklam ka hmu a mulina khat vek ni mai in ka hria ral khat thil hmu ani awangin mun le hmuna thil hmuang chuan a chiang theilo chutia ka en char lai chuan school chung chu a beng tamaya ari popa a chezo mai dona ka hriata wangin man mo lutukin ka tlan chho ngal kan ina tang chuan kong a kual ve deuh nen ka tlan kual chungin kan palian hmu chu alo bo man dai mai ka thlen chuan school tuk ver ho chu alo in hong veka he school hi el anga sakni in a el na lai taka hian corridor thuilo te a oma chulam kawa hoizok chuan thim tham karami om kawa muthei kading hruta tungei ni engei ti kawa ti thot kasir maya tukver ron in vathua ya wang chuan ka hoison zoka mit khap kar le ka mi hmu chu alo bo le man ti ang reng takin ka kal nai hret school pin tan top bera thom ka hriata wang chuan ka ding chot ka ngai thak chian chuan in sum taka tabri rol chhuwa chak si ma se chuangam si lova tabri hi a ang ka ti ber helai ka pan chho ma a palian tak ka hmu awang khan karil ru chu an nuam chi alova mihring pa ngai ani rin lo na ka nei lian hle to bok zirtir tu te pindan hi a hranga omin chumi hnai ber pindan chu ka thom hriat na hi ani mihring alo ni hlau takin ti ril ru chu kala pu fan thowa ka pan hnai hret lai chuan school chunga chuan lon an om ti hriat takin rangwa chu ari rap tamai ranglu tukin in chung lan theina lama chuan kal son vatin ka han ena tha eng de urwai bok nen vanwara chuan in chung po chiang takin ka hmu theina in chunga tu man kal lo zo te emo uipo ka hmu chuang si lo chu ram huai ani ka ring ber to a ka lavin ka tu khumaron cha map to mai trapri fei thom ka hriat na kha ka va en chiang tangata tuk verte chu in hong vek ma se a chunga tu ma an omlo chokidar te an riak ngai lova school bana an khar thavek in ka ring si chutia tuk ver zong alo in hong dar vek mai chu makkati hle bok ka hlau to nen ka om dan po adik hlei thei to lova ka thin la chu a phudup dup to mai si thil dang po ti koi ngam to lo chuan ka ho san taringo tani ka ho ko nga po ka hoi zeka ka hnunga te chuan thoma om deuh rengin ka hre to mai
in ka thlenga kongka ka hong thom vela chuan kanu mu po alo tho le a sangpui a zan rei to khoya chuan nge mo i kal le chu le ti amin zo chuan school tu la khian rol thar hok lak om thadu lo ho an om kho me mokatia ka han chho mai mai mole ti in ka thil ton dik tak po ka soi du lo kanu po chuan engma min zo chhun zom lovin amule ngal maya ke po ka ru ma lu tin mu turin ka in buat sai zui ve ngal bok mani ina om ta chu thla te po amuang ve le ta a ma se zandanga engma hlau ka nei ngai lo ma ni chawaru ma han om chu zan tina kan mu thin na rum ngei ma ni se ka hlau deuh tlata tlangwala pumpa ngai zong te po nei ve to a nupui te hial po du ve de rum to in chu tiang mai han hlau chu ka lai na lek ka hlau to lowang tiril ru in fui ve ma ila chu tim maya re thei zong ani hau lowaniang thamuang takamuta har tlat nia ka thom no te phelin khuma chuan kamu zui ngala kamai mi chin po chuan ka mitha a palian ka hmu te school corridora ka hmu te kha ka mitha alang zuta trap thom ka hriat te le in chung rap prap thom te po kha ka benga arinon tluk ani ber mai muthil tuma kamai mi chin na sat po le ka har tul zoka ka tukver ka hongam to silo kholum uap chu boxi nen ka thlan dupa ka ban chu up boxi muthila harin a hre om tak zet chutia mu hil theilo waka tal ka talai chuan ka nu in min ko thlatin ka hria a uluk taka ka ngai thlak chuan min ko nge yani ti ka hre chiang ta sangpui aron ti le chuan ka ei waka a tong ring wak lo nen a thu soi chu chiang takin ka hre thei boxi lo nen ka tho chuak le a karu matanga chuak ngalin kanu thu soi chu ka wangai thla chiang ta sitting room atanga engmoi soi ka wati chuan nichin khan min ron ko sia enge mo poimo a omaniang karon ti male ati a ka ko chepo ka hrelo ka ruma kamudai to alom ka ti chuan kanu chuan I room atang khan min ron ko sia lom ati vetlat boxi min zui ho tu omani chi a hi ti chu ka ril ruwa ron lut masaberani engma soi zui lo chuan ka room lambok ka pan le a ka ngai tuana awa kual thui ta hle mai school tuala palian ka hmu kharam huai ani a ka han chho nuwa mi hring ni om tak ka hmu te trap thom ni om tak ka hriat te le in chung rangwa rap rup ka hriat te kha ram huai thil ti vekani kha ti chu ka ril ruwa alian ta hle mai ka thawa min man lak lo buk nen mut po ka chak te chiam to lo hle ma se zan rei to hle mai si a sitting room lama ka ompo in ka hlauna are pha chuang si lo lawa wanga kanu le pa han kai thongot la chu ka tlom la ve tum frang si a ka nau te ho ombo vek te chu ka thinarim lek hial in ti huai luin hetiang mai hlau rual po ka ni to lo mu theilo hlau mai tura pathian siam po ka ni hek lo tiril ru in kamule ta a hlau lo ka tum viau na chu hlau na lam ala chak jok tlat si karil ru pakhata chuan lau zonga in ang lova mi then khat patling pui po in pangang te po an hlau ve thova pangang te phei chu te takte ani a tuna ka thil ton te nen phei chuan te khin thama po ka ruat lo ma se chung te po chu an hlau ve tho kei po thla sang le ram huai lam chu hlau lo emo in ti thin ma ila ataka han ton ta ka chuan ka lo hlau hle ti ka hriat pha ka hlau mi alowan hlawa mi hlau lo ka hlawa ni ve mai ti in ka in hnem chop taringot ma se ka hlau na ero are pha reng lo chutia ka ngai tu na ka kom kual ve lai chuan ka room kong khar ron ki kriya chuan ka phuzok mai aki krual deuh tho chuan ka nu o ka hrezui ngala engei omzia zan in chu mi ko maya har satna in ayamia aron ti tamai ka ko lo zia mai chu ka beng ka hriat chian tlukin ka hre chiang hle si a ma se ka nu chu keima lo ko tuan om ti chu hai rual ani ta lo ka ko lo che ti pa in ka tho ngala ka nu chuan kongka aron hong ve ngal bok ka ru maron lu ma chuan keima jok chu ka chuak ta zoka ka zan leng ho nu ka thil ton zong chu a chin chuakin ka hril ta dap ka nu chuan
oya nang ma emoti in ka chon thina min chang zui le mi a boxi lova ka hlau e mai ati ta dai mai min thlamuan tura ka lo be seril ruk nen chutia a hlau thu a soi ta dai mai chu hreom ka tilet ling zoka lo hrit lo to pila thazok tur ti in ka ngai tu le nu no kanu bok chuan chu mutpo imu hil thangam meu nange ati chuan laulu tuk angalan chu ka thlom la ve le deuh rova laulu tuk love ma se kholum uap chur wang hi aniang kamu hil hlei theilova nang ma ron ko tu chu athom ka hreve mi asi lova amak ka ti hle mai ka ti a kanu chuan ahma saber kha chu chaukalama tangin ni mai hian ka hri a ahnu kha chuan I room lama tang hian ani I onen adang lam na po ka hrelove ipa amu hil to sia ti har ka hlau box si nen ka ei ringam to si lova enga nge moskula te chuani han kal do ni ati hluk kan thoma chuan ka pa po lo harin aron tho chuak vele tabok enge ni ta zan in rik mai le aron ti chuan kan nu chuan hei sangpuya hian school bula ram huaya han huani ome aron zui honi miang ama ni silovin min ko maya ka eila in min chang zui tur om silo a han ti du a ka pa la chuan ava ho mai take o nutling le tlang wala pumpa vele min ram huai ti vel han hlau tlat mai chu ram huai te zong pathian in a hne vek to a hlau tur po an ni hleinem hlau in hlau mai ani chu ti in a lo ngai nep khop mai kanu po chuan soi zui du to lovina ngoi san da ya kei po chuan tuite inin ka room lama ka lu san vele tabok bible ka phor chuaka ka room do kana chuan ngai that takin ka da a chu chuan min veng hle don ti chu ka ring mai ni lovin karil ru in a hretlat bok zanarei to nen mut chuakin min ron jem ve ta a ka ham bai to ti chuan kan mu le chu muthil po ka har sat lu tuk to lo zing ka har chuan dariat alo nai kuar to a ka tho chuan ka pa chuan nui put chungin min lo la fiam zui phei chu ka holek lek ka thil ton chu kan thian ho om khom na a kan ti in a zir bok nen ka soi chuak ve a kan thian pa mingte chuan ka ton ang deuh chu alo tong ve to chu ni in ma se ani soidan chuan a ruilung puam hankal ani a ruya wanga a musuala a pu deuh thunga ka thil ton ka ngai tu chuan a rui wang mai ani chu ka ring lo thung a soidan chuan Sunday tlaya ma hlima hian no hni min pe ve a zunam deva ka hokha ka pa in min hau chiama chumi ka thin rim chuan Mary to la khat kala a chuan school veranda a hian thu in ka zu a kan kai chho chu tra lama a thok deuh tlat mai ka tra chuak ut chuti lai chuan office lam nai ber classroom a hian tu emo aron trap tatlat maya tra chuak ve bok nen aron kal chu lom ril ru deuh takin tra pui ka chak to hle nge kan ngai chang dewa min ron bu mai karina wangin ka pan du lo ma se a rei tak e ma wangin ka vakal nai ta lom le office le classroom in kara khian mei che pakhat pondum bi korpol lam ha hi halodinga trianu heta engei ti a ti in ka pan nai hret chuti lai chuan ka hnung lam classroom tuk ver chu aron in hlabri thuai mai ka phuna salu tuk chu ka tre thot bok chumi rual deuh tho chuan in chunga chuan kalan omani ti hriat takin ari rup boka ka hma lo ka hmeichhia ompo chu ka ngai tu achang to lo in chung le tuk ver in hlabri lam chu hoiton zokin meichhia ka hriat chua le a ka en le meu chuan alo om le to bok si lo ka bis zuk lai po chu pain ka tlan hota wang ka hlau lu tuk kha ka ruite po a re vekin ka hria ati a thian te ho chuan I rui wang mai ani chu ti ma se ke chuan a rui wanga ka ngai lo thung ke ma nge in ka han ton ve mi o wangin dot le thil mu sual mai ni a ka pu ngot theitlat lo school thang lok hi purwala te inani a purwala nupui pikhami chuan zanreya te hian tukver in vori thom te hi chu a om fowa zolo maka hril la hian ka khar thave ka lom ati ji a boxi
achang chuan in bethom te pawh hi zandar som pahnih tlanga pawh ka hre fo mai ka zanjung le khowar hma ka zung te pawh hian thawm chu ka hre fo alawm ma se rol thar hoklak le rui hlo ti thin ho hian tomnan an hmang thin aniang ka ti a zirtir tu te hna ka hrilang ka ti thina kan in hmu rem chan hian ka lo thei hin le thin nen an thawm hriat lai dewani lo chuan hriat reng a har ve bok thin ani ati ve bok zoloma ati hi chokidar ani chutia an lo ton ve hlom awang chuan ka thil ton pawh chu thil satlia le hmu sual emo hriat sual thil mai ani lo ti chu ka hre chiang ta ani ka thil ton le ka thian te thil ton lor khom ziak tu Jonathan Frangchal sangni panga kum khan kan unaw zinga upaber hian lungphu cholin min boral sana natlok na engma neilova athi thut chu kan chung kwa chuan kan tuar thiam lo hle maya kanu phei chu atap reng mai mu mala amut lo chung po kha rei takani ka u thi nu lok hian thil mak tak ka tong thina chung ka thil ton te le ka thian te thil ton mak tak tak te karon soidon ani thingtlang khuwa in sang khat vel omna khuwa kan ni a sumdon na te eizon na kong sang le in le lova po ma kan son na se ve hle in ka ria sangni panga jun thla aron her chuaka ruwa tui tladeu reng to ma se bo ruak alalum viau thomai pol kuwa ka zir kumani a kan unaw hi panga ni in a upaber dotu kani a kan upaber le adotu hian school kal to lovin na an thok to midang zong chuan le kha kan da zir thungani ka uchi a hian pol som pakhata zira aizola kani te hna a om ve mek boka ka uchi anen hian room khata kan om thina kan upalam pahni te chuan room pakhat in tromin kan te bere ro chu meichi ani bok nen kanu le pa te bula alamu thungani jun ni somni pariat thole ni ani a kan dan pa ngain kanaw nen chuan school kan kala ka ute pahni le ka pa chu kan farm lama fe in kan farma hian la khui theile ser thum kan nei ve a chu kan upaber te pahni hian en kolin a man rem chan lai chuan ka pa po in apui ve thin bokani tlai kan school bang kan ho chuan kanu in eirong alo bol meka in kan thlen ve le in thlak zung in kan ti ve thei tok toka kanu chu kan pui ngal zung mi pa ma ni ila in chung sekre khoi po kan thiam tok le kan ti thei tok chu kanu hian min ti tir ve vek thin kapa le ka u te na thok bang po khothim ma devin in an lo thlenga kan upaber usanga po chuan har satna engma anei lo trong tam lo ngoi chet reng mai a hre thang lo te phei chuan trong theilo ve mo an ti hial thin kha ani a kan khomi zong in tlangwal ngoi choi le fel mi poi soilo tia an soi thin ani zanria kan ei kham chuan ka u te pahni chu leng chuakin kanu ero chu ko ran mei chein khoma a in khoma keile kanaw chuan lekha kan zir ve bok dar kuwa vela kan lekha zir zo chu kan mu a kan mu ta tanga rei lo te a ka u te po ron hongin an mu ve ngal mai ni in ka ria zingdar nga le achan ve vela ka thowa ka pa hian daruk ai tlaya tho a phal lo thina wangin kan tho tlai ngai lo usanga le uma puya ero chu na an tho to awangin a kai tho ngai lo thunga ma se anni po an tho tlai ngai chuang lo daruk le achan ve vela uma puya churon tho chuakin kapa chu tapa lo thu a ruwa atla cher bok nen khuwa avot de vur mai uma puya chuan kapa usanga hi om dana dik mi alovania a tho po in ka hrelo aron ti tamai kapa chu man mo takin ka u te ru ma chuan atlan lut ngala keini po chuan kan zui lut ve ngal usanga chu kapa chuan kovak pa ina soi thina ataksa chu zoi vekin khoiang ang chuan a oma ma se a hmuile ataksa chu adang war de ulap ni hian ka hmu kapa chuan amaran de chuan usanga chu a hnukalo chat reng to mai kanu hril hailu tukmol kha tun thleng hian ka mitthla ala cham thin ni somni pakua ni lai ni chuna usanga chu kan vuiliam ngala athi zana tang hian ani thilmak tak ka ton tak thin ni kanu te room ti lo chu room dang kan thria ve ka wangin ka u kan vui zan chuan in riak tlangwal te bula ka riak ve a zandar somrik ma devin ka mu fela
light off vekin chuata chuan tlangwal somthum don chu an mutlar dul mai kan mut nu reilote a chuan ka inthiar a chuak tatlata midang ka ven thona wangin light po ti engam to lo chuan kongka hongin ka chuaka pon lam varanda light eng le then omte enga wang chuan thim lu tukero ani lo heti lai hian zopa inthiar na pa ngai kha kan la manga huan mong lam dewa omani awangin a hran pa dewa zukpan ngai ani kan bathlar sira hian tuiken na turin sai doi kan da a chuta chuan tuithun khatin in chunga ka zuklut le ri thom dim taka bati le nol la in huan mong lam chu ka pan zui ta ngal kalkong chu then omte engin ron en phariai ruaya kal hre om lu tukani hran lo ka bati kenero chu ek in chunga chit ena ka ti awangin kala chikai du lovani ek in ka thlen thlak ma chuan a kom chak loka chuan mi pakhat ding ka zu mutatlat mai ka kallai chu ding chu tin ka thlek ngi ala ma se achilova ka hriata wangin mi hring ni lovin engemo mi hring angin ka hmumai ni a ngain ka pan hnai zela kan in kara mautluk vel ala omang ti chuan ek in kom chaka om chu tunge ti chiang takin ka hreta usanga ngei kha ani ati sart ngai nat em apol le asen in pol ngei chu a ha a ma se kalamaron hoidu mi alo chet po che son ngam to lo chuan usanga chu ka thli renga ka in thiar chuak te po chu a re vekin ka hre hial to kadin na nga ya ding rengin ka en renga magdeu mai chu kalam hoin a omdu mi alo nunglam hlir min chon tlata usanga thom no ang ha in mi in min ti thaya niang ti chu karil ruwa alo oma wangin tunge ni khalaya engei ti ka zukti a ka ko na le ka biak na chu hria om po in alang lo a om nga ya om rengin hoipo aron hoidu chuang lo usang nang mai ni em ka ti le chuan ek in nunglam panin akal tadaya ka mu zui theilo wangin man mo takin ka zui ngal kong anal ve deuh nen ka tu teu hle nge ek in thlang le a nunglam ka en po in usanga ang tak ka mu chu ka mu zui mi alo kan ek in thlang chu kong puyani a ko pangsang tak omin mi hring tan hankal na chi rual ani lova kan then omte la in ek in nung pia loka chuan huan pala an hung veka wangin olsam taka kalzung zung thei ani lova local ta po ni se a fai veka wangle an tuk vera tanga eng ron chuakin ati en uta wangin mu lo rual ani box si lo lau na chuan min ron man ani ngal deuh bermai ka khur hlak hlaka ka hoi kual hrek to ka in thiar chuak po are le tak daya wangin ek ina po ka lut du talo ka tui kenero chu a kota chuan lumson mai theilo turin ka tung thathunga ti chuan ka ho chhole taringo tani kan mule dona usanga ang tak ka mu kha karil ruwa alo lut le thina kamit thla a alang zut mai ina chuan lutin kamu vele ngal maya ka in thiara chuak le ang ti mol chu ani ka hlau to ni ka hlau thon ang nge in kamu ta tangin reipo alani lo ka pumlam bokin ro relin in thiar chu angai le tatlat kalchak lo hle ma ila ka kal nge chu angai si midang han somot donila an mutuin na sa hle hlom to boxi a hre tak chung chuan ka thowa bati le no al chula in pon lama bati chu ka chikai loka huan mong lam dewa ek in chu ka pan le ta achunga kaluta ka in thiara thingtlang in thiar na te chu abang dap ani tlang pui tui kan man thin ma phei kha chuan dap bangrem chang lai kha thliakin mong hruk fainan kan mang mai thin keini in thiar na in po chu a then lai chu a ko hiau huwa a ko zona chuan mi ron kal se chiang taka mu thei tur ani hlom chutia ka thut lai chuan in thiar na in sira ri mim ku nga tanga tui ron far chu a ron ri le tlur thina lei shik ramte khuang bai le khaw cher ram thom te bak chu thom hria tur po a om me ulo pon lama chuan kal thom ka hre tatlat mai a pen dana tang chuan thoma dim hle ni in ka hrele ngal ka chhak lamani awangin ong omna chuan lo mu nge tumin ka lo mel renga chak dewa ek in kot lampana akal chu bang onga chuan ka mu zuai ka hlau chu ka mur ngal sunga ka tukhum chu cha thamep takani
thodep de pathom ka ngai chan lai tak chuan in chung rangwa chu aron ripop mai le ka kang ngal ok thei sai doi chu ban vatin ka mong ka sil thuaya ka tlan chuak zui ngal ka chuak chia tlan chho ngal ka tum chu ka kor hnunga min phi thu ta wangin ka tlu chiang hle mai khonnon lai alo ni kher nen ka ber vek le ngal min phi tu om ang chu ka entry na tu ma mu turan om box si lo chu angai that thlak lo mai po ani to lo a hlau om tak zet to zo ka ni man mo takin in lampan chuan ka tlan chho hlok hloka in riak te ka thong thowang ti ka hlau box si nen thom po ka dim khop mai ka in thlak fel hnu chuan ka mu ve le ngala ka in lukhup char char zing khowar ma chu ka hoi chuak ngam meu to lo ka thil ton chu ka nu le pa te le ka chung te hne na rem chang ma sabera ka soya ka lo soi ta kher kha ka ti fu lo hle in ka ria a chan chu ka nu khan a buai pha na salu tu ka ni ala thilowan yang alo nung le aniang zong ang u a thlan te va enang u ti te in a tap na sa hle thina atira ka ngai tu na man tle ma wanga chu tiang thila thleng chu nuam ka ti mi alo hei hi ka thil mak ton top na ala ni mai lova asar hu lai chuan hei bak hi ka tong zui ta lova ma se September tha a ka mule a hei hi keima mu bik chu a top na ani ka u thi atangin thathum lai liam to ma se kan chung kwa in kan tor dan chuan nimin lok ang mai kha ala ni a fam ngai lunglen chu khuwa rein a hnem thinan ti kha adika ni chuan khuwa rei chu kan chung ko tan ala rei hle don ni in ka ria in riak te po an trin vek to a kan room te po a ma kan pin dan nga in kan ping le vek to uma puya po usanga tel lova mut chu hre omati hle a chu wangin an room a chuan kan pahni amu in kan room chu kan da ruak tari September ni som pariat zan ani a Sunday ani awangin ke ni po kan in khom ve veka kan in khom ban nu chuan kamuzui ngal maya uma puya leng po alo la holo alo holai po shelo le kin kalo mu hil chu lo ni in ka maya thilvot thurin min ron khoya wangin ka har zoka khuwa alum deuh nen khuwa la chu athiang thasi a chu wangin tukver te pakhat chu hongin uma puya chuan amut san hi alo ni a chutia ka har ve le chuan tukver pon lam chi a usanga mel chu chiang takin ka mu ka hlau le makti lutuk boxi chu khuma chuan ka thu chuak ngal hluaya usanga chuan nui varvarin min lo hui zeu zeu akianga kalve turin min so mani ka ring ber kamu mange mai mi zialin ka omzok ti in ka ring hlel hiala keima le keima chu in sik chin velin na po ka hrethlap kamu mange mo kamit vai satli emo ani lo ti chu chiang takin ka hre usanga chu a hlatial tiala min bye bye lo lovin abo zuita chu vele uma puya chu karil ruwa aron lang zoka kai tho zui ve ngalin thil omzia ka hril ngal zung zung uma puya chu tho vatin tukver pon lam chu awa en kuala ma se engma a mu to lo hemizan hi ka mu nun ber anita a tun nuwa ka ngai tu le hian thil lo zo na chang emo enge aron lan chan lo zo na chang hria ila ka tile nu no thin ma se ani tur ang ani zo vek to a engma ko kir thei ani to silova usanga chu kan ko din phak rual lovin aliam zui ta ani Stephena Hilton mak Stephena hi ka thian pa ni in ka kom ngei em ani a high school kan kalai phei chuan kan inzui na sa hle hetiang hian a Hilton makati em min ril Paul ruk kan ni lai khan tlai khat chu sawa ve turin tlai school bana ka kala sipai kem phluya tlai zong khan tlan na sakhop mai chumi chang tura kal chukani ka thlen ma deuh khan tlai zong ku nga chuan zong ang tak ban zat zat hi ka wa mu a thom dim tak chung si chuan ka pan hnai wata ka en chian chuan zong ani mi alo mi hring te reuh te ban sei deuh nim mai in ka hria a multi tham po anei lo avun rong chuan a sen duk lam lek lek a pola a ngonga adumina in rin kual rai bok ti chu chiang takin ka mu ka en reng lai chuan zong ang chi a hian a ban zat zata
makti takin ka thlir reng ringot tutia aban zei lai chu ka perchak tatlat ka sairo kher chu ka ipte atanga phorin ka tin wangwanga a oma chuan ka per tapop mayale athlang lam zapan hlo buk zinga chuan atla a na ti om po in thom engma a chua mi alo atlak na zapan hlo buk chu ache luaya man tumaka zuk chuk thak chuan ka hmuzui ta reng lo zapan hlo buk te chu ka chuan bel veka khoya ma chuan hmuzui tura om reng lo chu thilmak takani ka hlau ta lutuk kha man mo bak lengin ka tlan honal nala sawa po chu ka chang ta lo ringot in ka thlen chuan ka pa te na thokan lo ho nu chuan ka thil mu chu ka lo hril wata ka pa chuan zong pa ngai I musual mai aniang hladewa tanga mu phei chuan mu sualan olve nia chutia I perpo engtin ma ati lo te chuan hlau om po ani don lo chu ano ti sam eta a mel kha ka mu chiang em si a mi hring mel ang deuh pu ni in mi hring te takte hian mei sei deuh nei se a beng par em sela chu tiang deuh chu ani a mel om dan tak kha soifia thiam a har hun rei deuh chung chu helama hian sawa ka ve ngam lo pha a hnuwa ka thian te ne na kan kal le pok han engma ka hmu to chuang lo ti in a soi ani thingtlang no pang chuan fawang lai phei chuan tlai sikul bana sawa ve kha kan na pui ber ani deuh maya sailum hrual khol trevin sawa ve ipte hi kan nu ten min thui saka chumi khatra na sailum ka a chu ave po in ka per thlak tam bera panga bak ka hon ve ngai lo kan thian te kut hui deuh ho kha chuan somhni don te an hon thin ma se savalian lutukero ani ngai lo thungani mite mu thu kan thian zinga ate berle thilti ho ni khuwa po a kan tirka berni thin mingte an athil ton mak em chu hetiang hian a soi ve bok voi khat chu inrin ni sikul cholni hian kanu in lova cho me zukla ang I a thei to ki akve don nia ati awangin kanu nen chuan lo lam chu kan pana July thalai holvel ni in furlai ma ni se kan kalni hian khuwa a thaviau mai thama thu cholin kanu chuan an hna le thaira ang kala khom zunganga thingpui lumpo angai lo kan rei don chuang lova ti in a in siam zunga thama tang chuan a chuak zui le ngal thama lo omreng chu kanin dewa wangin kanu kallo na lam wawla ma chuan sawa pertura omtakin ti in ka sawa ve ipte ak chuan ka kal phei ve a waw chung kan lut chu ramchang mun ti taka thinglian pui po atam hle a hnuai po chu a thel fai hun mai wate chiap lo thom ka hria a tho lai lam naya thang mun om ve deuh lam chu ni in ka hria a chu lampana ka phei chu ka hnunga thom ron oma wang chuan dingin ka le hoile ngal wat ka thilwa mu awang chuan makti takin ka ding tareng ringot mai ka hmu thei chin chu mi hring hmel le pian phung ang zong nei kim ve bia in ka khap ni om vel tur le ka sang hi ani a thingkung lian deuh bula oi lai dewa chuan buai mi lovin aron kal phei zei avoi khat kalna ani lo ti hriat takin a chet phunga buai mi alo thingkung akua phak lova chuan aban chho treya chet na chang po hrelovin ka en reng ringot alon chho zela akak puya thlen chho chuan khoilama nge akal ka hmu thei ta si lova ka omna sonin kan thlek ngial po in ka hmu thei ta reng lo mai thingkunga chuan inemo buke mo an nei ani ringin ka lon ve tangot ka thlen china chuan thing korong emo chu ka mi hmu han tom theina chi engma ka hmulo a ler thlenga ka lon theilo wangin ka chuk le a ka hlau deuh bok nen thlam lam panin ka phei zui ta daya ka hmu zui to lovani hemi tum lo hi voi khat dang ka hmu le a ma se ka hmu masak anga chiang le hnai chu ani to lo thung bu seng lain kanu le pa ten min hruai ve a kan lo chak lam chu thlo buani in thang bon hunani chulama chuan sawarwal ram thom ka hriat awangin ka tlan chhowat thlo bua chin ka chuak chho chu thang pik luk chunga chuan ama amite ka hmu ang bok kha alo zuang trak lai ka han hmu a ngai tuana po manglem lo chuan hei tungei ni ka han ti chuan thang pik kara lutin apil bo zui le ta ngal dai mai
zui na chang po hrelo chuan ka en reng ringota ka in ngai tua har nu chuan thom dim dewa ka lo man lo kha poi ka ti le nu no hle mai sawa ve tumakal kha rilruwa sawa po a om le to lo ka let thak nuwa ka pa te bula ka soi chuan ka pa in rammi ani don chu a e zo vek lo che chu i van nei hle mai ti in anui vurvura ka nu chuan khatin naupang soi thai zong in tong ching su ti in a lo khak ve zau a hnuwa kan kal le po in ka hmu chhun zom to chuang lo rammi te ti in ka soi mai thin ani